ole ngai thatu te chi bai le vek ule man lai hun rei to taka khan lalfanu Hmeltha tak mai emi chu a oma a Hmeltha ema wang chuan mi zung zungin an ngai na in an lom hle a khoya pu akalna apianga chuan tlangwal ten bem tumin an luai mai thina an in ti buai pha fo thin reng ani voi khat chu an thin omramlal kobi muturin emi chu awakala lal hna chuan ain Hmeltha tira lalfanu emi kani a in thin omlal rama changa local kani e ka mu thei chi hi choi moina ro pui takani a han ti a emi Hmeltha tak a mu chuan lal kobi chu achi a in azam na sa hle a kalal ram moi taka hian kalo loma che ti in emi hna chuan alo soya ti chuan an pani chuan hlim takin anin koma jeipo an la in sian ma in lal kobi chuan emi chu a hmangai ta em maya a huai sen na zong song khomin adu thu chu a shil taroi maya emi ala malu tukma ma ti chu ka sia a ma se ka du em chia ka in thunun theilawani nang hi katana ruat nge chu ni e khonga in min nei ta che atita a emi chuan ole kaneyang che ti in alo chang wata ti chuan chople chilin lal ina chuan anin nei na chu an bua che ngal chuka ro pui takin an in nei ta ani lal kobi chu lal no pang tak ni ma se ama chuan alal ram le mi pui te chu angai to in an tan chuan ain pe zo hle thina ma se nu pui anei nu chuan anu puya chuan alwang liam ema thil dang zong chu a hlam chia zo ta vek maya chu chuan aram mi pui te chu atilom lo hle ani chu thil chu lal nu emi po in lo she thiamin apasal chu asoi pui ta a du tak hetianga kabula iom reng ringo chuan jam hi tu in nge enkol ta ang enkol tu mumal tel lo chuan kan jam hi tla chia in re theina kan tlulut mai do na chin chu har sat na chu engdin nge kan chin fel theyang ti in lal kobi hne na chuan asoi ta a lal chuan lungai ma ta che keima pol bik thuruk thadeu ka nei lom chu tiang thil chu a thlengai lawang lau thong du reng su ti in anu pui chu alo shila emi chuan chu thu chu alo ngai ven hle a chu engthil nge ni alo ti le fata lal chuan athuruk chu asoi she deuh hleka englawania he thil hi ti in ariat kwal nia ani a lal chuan a shil du don lawani ti emi chuan a shi thiama alung oi lo hle a ati tauta a lal hna chuan min shil du lawani mo a zia chu min jing lawani min lo hmangai tak lawani don hi ti in a chapta a lal chuan anu pui chu a thlem fata nilo kati palani chu ka sei zia ani lawania ole a tha e he thuru khi ka silang che ti pa in akor ipte atangin magic ipte engle chep chu a phor chuaka ipte chu a han thinga achunga tangin poisa alo chuak cheu maya lal chuan a soi zom le a he hi magic ipte kapa in min pe kani hi ka thin ringo thian achunga tangin poisa alo chuak zel thina ka ti top ma lo chu a chuak char theiani ti in anupui chu a shil le ta a anupui emi chu mei che duam le rin omwak lawani ti lal chuan a shemia alawa chu wangin ngai that lo na po nei lovin athuruk te chu a shil ta vek mayani emi chuan a pasal kuta magic ipte chu alo potla fata a han en chianga aril ru chu duam na in alo khatle ngala rangka chak poisa siam chuak thei ipte mo aro pui hle mai chutiang angro hlu tak chu keima ta ani turani ti in angai tu a ti chuan zana lo ni chuan a pasal muthil hun chu anga ka amutui ta mo ti vele chuan magic ipte chu aru a anram lampanin atlan ho pui ta dai mayani atu ka chuan kobiam mutui lai chu alo harve ta a abula chuan anupui le a magic ipte chu anlo ta hau lo maya chu chuan a thong na sa hle a athau wata chumilai tak chuan a chia lo te jinga arin ber chu apindana chuan alo tlan luta lalnu anram lampana atlan ho thu chu aron shila chu chuan lal chu ati shil hai zo hle a thil zia chu a she thiam ta war maya aril ru ana ema a zia chu emi chuan ka magic ipte ru in atlan bo pui ta ni mo ani thelo hetiang thil hi chu kaloring phak lawasin
anjama chuan kalin ka ro hlu chu kalakir le do na ni ti in angai tu a magic kong shen chu wanin thu a chamta a magic kong shen kan thinom lal rama min shwai ro le a han ti a mit khap kar le ka chuan an thinom lal ram lal ina chuan alo om reng to mai ani lal ko bi an lo mu chuan veng tu te chu mak ti in an lo phuna sa hle a ko bi chu an lo dang ta a nang kha tu nge ni ding hal ro ti in veng tu pakhat chuan alo soya ko bi chuan in ram thinom lal ko bi a emi pasal kani e in Lalfanu hne na chuan ka local ti hi vasil ngal vat ro u ati a ko bi a local ti a ria chuan emi po chu mak ti in a phu zok maya engtin nge achak em theile amak zok hle mai nangni hian ani chu lo hnot bo le ngal ro u lalin chunga hian alo lut mia turani lo ti in veng tu te chu a shilta a ti chuan veng tu chu pona tlan chuakin kobi chu kalbo turin avashilta a helai tang hian kalbo thuai ro lal ina lu phalsak in lawani atita a chu thu chu asya chuan kobi chu alom lo zual hle a kalo lu po iphal lo ve lamo ole a cha lom ani chuan ka magic phenglong ka man mai angai ni chu ti in angai tu a thinjim tak chungin a magic phenglong chu a phora a hamta a thok le khata sipai tam tak chu an lo langa ol sam takin akong dal tu veng tu te chu an hne sakta ani chuta je chuan emi chuan a hlau ve ta hle a kobia mutur chuan pona chuan akal chuak fata lal kobia chuan emi hne na chuan engthil nge ti tak mai tuna hian ka ipte kha min pelet le vat ro alo ti a emi chuan thil swal ti lo ni om takin lem achang der vela khatiang khan engtin nge min ngai thei zo katan chuan ajil runa thlak tak zitani nirei lote chunga tan chau ho zo katuma pe kir le nge che po kalo tuma sin areng thuwa nupa kan ni to ni lom ni engtin nge ithil ka kol hi ru anga min ngai thei zo ti in kobi chu alo chang dai maya emi thu soya sha chuan kobi chu ain thiam lo ta hle a asipai te chu a magic mangin ati bo le ngala emi chu ngai dam adi le ta zoka emi poi ka ti tak zetani min ngai dam sham ro I thu soi kha iti tak takani chuan I du chen chen ipte chu ikol theyalom ti in asoi ta a emi chuan ole apoi love engpo ni se kanin ti thiam lo na tur thil chu pum pelin kan buai na chu chin fel ani ta boka alom e mai lom tlak hial ni in ka shia kanlal ina hian alom na party kan buat sai do na mi niang alo ti a chu tiang chuang ko bi chuan anupui chu ol sam takin aring le tanghal maya party buat sai arot po chu alorem ti pui ve ta a emi chuan apasal trai rui chu atum ber ani a adu to ka a sai rui nu chuan thil azo tan ta a hemi chungchang hi ka re chiang chia lova khatiang sipai chak tak te kha engtin nge I nei thei chuan engtin nge helai mun hi rang takhan ilo thlen thei jok ti in azo ta a kobi chu arui to em awangin ngai tu ana film po amang thei to lova thil engkim chu anupui ne na chuan asoi le ta vek maya khang sipai thathan khom te kha kadu huna pianga ka kau khom the mai ba ka khoi muna po kadu na pianga ol sam takin kakal theyalom lo en la hei hi magic phenglong sipai chak tak te kau khom thei tu chu ani a chuan hei hi magic kong shen kadu na pianga min shwai thei tu chu ani hi an vai hian kapa in aro hlu min nu chia te ani a kangai hlu hle ani ti in asoita a emi chuan ngun takin kobi thu soi chu alongai thla a angai ven le ta hle maya thil hlu dang pani le po mo a chadu ne engti kong po in avai hian kata anni turani ti in angai tu le ta a apasal chu a shai rui bel zela a chathlak rak thlengin a intira ti chuan kobi kong shen le apheng long chu alak saka asipai te chu thu pe in kobi chu tan ina akhung tir ta dai mayani rei tak amuthil nu in kobi chu alo har chuak ve ta a omna chu makati hle a han hoi kwal vela emi khonge oma khoilai mun nge ka omna hi alan dan chuan tan in ani mel hle mai o pathian engthil nge thleng hi karo hlu te kha khoya nge anom tak ani theilo emi in aru niang
ama chawin ka ro chungchang hi a hre si a kawan mol tak em voi ni min bum nu po in kalo la ring le zel chu ani si a tuna chuan ka ro lu zong zong chu min lak sak ta vek ani hi helai tanina hian ka tanglat to mai bok si engtin nge ka ti ta kang ti in ama chuan lungai takin asoya chumilai tak chuan tanin kongka chu alawin honga veng tu pakhat chu thom dim takin alo luta kobi chuan alo bengal vata helai hmuna local tur hian emi in aron tir chem ni kala katang hian engthil nge in la du chewa ti in alo zota veng tu chuan kobi hena chuan nilovelal ber ipa khan kanun na min chan himsaka herama hian kakalta a voina hian ipa thatna karul le theinan kanun na thapin chan chuak tur che in kalau kalani hi ti pa in ngun nam siam tak chu kobia ape a tan in atang chuan a chua ruta ani kobia chuan hlim takin ngun nam chu alo la a emi telal ram chu chua san turin atlan chuak ta a veng tu te chuan atlan chua thu chu an lo re chuak fata an zui ve ngala kobi chu man mo takin atlan zela kham ko sang tak chu awatlenga kham ko wa chuan in rapial palin atlata von von maya ma se van nei thlak takin lui kama thing buk taka chuan tlafu in adam chuak ta hlau maya ni kobi chu a han tho chuaka a in hliam mia lo wang chuan alom hle a abul lo ka theira tui mel tak chu lovin a eta a ma se theira ai vele chuan putar mel che taka alo chang tamaya a mel dan chu adang lam ria vin a sia a angun nam chu phoin a in enta a putar mel che taka achang ti a mu chuan a phuna cha hle ani achunga thil thlenga wang chuan kobi chu amang angin a hlau em a nunglama apai dot ta theira rapial palin tuya chuan atlalu ta bor mayani tuya changa a han chu avele chuan thilmak tak dang alo thleng le ta a kobi chu lo tlangwal thar le in a mel ngai alo pule reng to a chumi wang chuan a hlim le ta hle a thil zia chu a she thiam ta war maya tuna chuan ka she thiam ta e a zia chu theira hian tar le mel che taka mi a siam theya chutiang chu ani lain lui tuiro hi chuan mi a siam no pang le thei thung ani hi ole a tha e heng thil mang hian ka ro thil te lak le dan tur ka shita e ati a ti chuan thingkunga theira chu alawa bucket khatin lui tui chu athal boka emilal in lampanin akir leta ani lal in a thlen ma chuan kobia chu putar angin a in siam dang lam phota mun te nakal kwalin a magic theile tui chu mi ten an sha theina turin a fakwal vela a tui ken chu magic thei tui chu ani thu soin mel thataka mi a siam thei thu a soi war hle a chu chuan nula te beng a ver hle a an ti chin ta sup maya kobi an asuyang chuan an lo mel tha in an lo lang no pang thar le ta tak taka chu wangin chu thu chu adar chak hle a emi po in alo she veta a anga event hle a ama shil tu chia lo hne na chuan chu tak takem ni engthil mak nge ni ngai chu putar chu helai hmuna local tur hian shil watang che ti in a shil ta a chumi hnu loka chuan kobi chu putar mel angin emi mutur chuan akal ta a emi chuan alo be fata magic thei mi ti mel thazwal thei tu inei thu kalau sia a min han entir thwai te alo ti a kobi chuan a thei ken chu ti lan pa in o adika lom lal nu ze he thei hi keima ta ni a atui hi lak chu a maya hnoi chuan kong khat che in na a thok theya ma se I ani ero chuan a chakna zung alo lang chuak thei do na ni ti in a soita a emi chuan thei chu adu ta hle maya ani chuan awai khan kalau le yange alo ti a kobi chu a hlim jil ru hle a emi ne na chuan ma se lal nu ze email a thasa hle si a ka thei zor hi e ve kher angai do nem ni imamo ve chuang si lawa e lo jok mai la acha in ka sia a han ti vela emi chuan ni love hei hi chu ala tok lawani kho vela me chemel chaber ni ka dulom sekwal tu to lote aman chu engzat po ni se kalau levek mayang atile a kobi chuan ma selal nu thil tha ni karing lawani alo ti vele a emi chuan aning ta hle a
eng tiang taka khir nge moi ini le anin zo zai ta e veng tu te u ama kha loman bet te u ati a athu pek ang chuan veng tu te chuan kobi chu an lo chel bet fata ti chuan emi chuan theira chula in a eta a ma se a be se lo takin a e zo rual in a hmel chu a chia in a lo tar zo ta vek maya dar thalanga a hmel a han en chuan a phuna sa hle a o pathian engtil nge ka chunga hian thleng hi hei nang putar engtin nge min bum ngam jok ati a amang anglu tuk chu a tre chul mai ani adu anga thil ati nu chuan kobia chuan a mai kor wa chu phelin a hmel dik tak chu atilang ta a chu chuan emi chu a thongin a thinjim hle a kobi chu a ena nangma mo kobi min bum ani mo a hanti a kobi chuan oni e injirna turani kha lalfanu ke hi hmel tha ngai na tak mai kani a chuan ti no pan le dan tur chepo ka sia ani ma se ahma sa in karo thil de kha min pele le phot turani ang ati a emi chuan ole a thalom chutiang chuan katinge yang heile i ro pathum te chu khonga in min lan no pan ti le to ro le ti pa in athil ruk sak chu apekir le ta a kobi chuan alo la fata a mechi kong ren chu chelin thu achama mechi kong ren khonga in kalal rama min chwa ki le to ro le a hanti a seizo rual chuan abong ngala chu chuan emi chu ati shil hai hle a ani theilo min bum non le ta ti in lungai takin atap ta zoi mai ani athil ti awanga emi I ashem nu in aro thil pathum nen chuan lal kobia chu alal jamalal ina chuan alo le to a athil to na tang chuan thil tam tak azir chuak ve boka ahma angkhan alal ram chu thatakin a enkol le theita a chu wangin alal ram chu aral muangin mi puite po in nuam antile to hle ani lalfanu duam tak emi ero khachu adam chungin pitar mel chetak ani tarenga a hmelan dana wang chuan anu nanguin mi jinga ompo nuam ati to lawa ti chuan lal ina tang chuan atlan chuaka tu man an mule to ngai lawani